Oh, good morning, Bibi. Good morning. Good morning ha. Covid. Covid. Good morning ha daw you. Kapu itu dah. Good morning, Bibi. Kapu kapu. Kapu mapu ya. Ayo. Oh. A mit meng hi chu thlep chuan a har deuh tain ka hria tawh. Um, a u a u hi i kobira tho tawh gombir oh gombira zawk a ni a u hi. A aw biangnote pa a ni a an hming hi a inang teuh khawp mai a. Amah chu Kobira a nia keimah chu Gombira. Aw a rawn sawi fiah a ni ani hi Mizo tawng pawh thiam ber a hei nghaphek man tupa te hi rinai hi Mizo tawng hian thiam lo tlat mai a ih an zir a tha khawp mai Mizo tawng thiam kha pawimawh viau mai chuan kawr hi a lo ha lo leh a aw engpawh ni sela kawr hak leh hak lo chung chang hi zawhna tam a kan sawi hmasa ang a. A phel zel a kekawr hak pawn kawr pawh hak ila a phel zel chu te ni ang. Aw zanah te pawh a lo phel zel a chuvang chu ni midang pawh khan kawr hak tir rawh kha min ti thin a a hak tir hleih theih loh hrehawm a ti tlat a mah in chuvang chu ni a chuan hei a natna hi engtia rei nge a ni ta. A natna hi chu Kar hnih chu tling ta tawh. Aw kar hnih aw. Umm kan video siam atang kha chuan Vawi vawi ni sawm ni ang. Vawi ni sawm na maw? A ni velin ka hria ni e October ni khat vel atang khanin a na chhoin kan hria a en let vek thei ka video ah khanin a awm vek a mahse ka lo chhinchhiah chiang ta bik chiah lo deuh a hei thil chhinchhiah lamah hian ka chak lo ve kei pawh hi kan kal kan kal a tian kan kal mawp mawp kha a ni mai a ruahmanna leh plan hi ka nei lo thin ka tih kha nizanah ka sawi vek tawh kha kan live ah pawh chu chu nia a rei ve thawkhat viau ta mai a amaherawh chu hei a mitmeng te hi chu a rawn harh ta riau in kan hre deuh a a nih leh nizan lamah te a mu thei em nizan hmasa khan a mu vak lo tawh khami lai ke pawh ka ria pui a hetah hian a tlem a tho a nge lo en vak vak a kual thin a maw chu chu ka sawi a a lau suh ka tia mu rawh ka tia ka nu pawn awm ve a maw tui te ka entir a chawi duh em ka tia ei duh si lo a ka ei Ka ei thit thit a, ka ei a ei thei lo nih chu. Vawiin chu a ei thei. E, a va lawmawm ve. Ni e, thingpui pawhin. Aw, a that nasa chu. Cake kha ka rawn lei leh ang ka tia ka rawn zawng phei a, lak tur a awm lo a an tia, a duh deuh ang chi kha khami eng nge ni ready made cake ang chi kha maw? Ih, vai cake ang chi kha chu a awm a, mahse ka lei chak lo deuh tlat a, hetah khanin lo nei ve thin tho bawk sia, chhangte kan tih ang chi vai cake ang chi kha chu in lo. Nei ve thin thu vang khan ka rawn lei lo a, en lo nei leh tho anga te pawh ka ti rilru deuh a, chu chu a ni. A kalsawn duh mi tikhan aw kalsawn rawh se pawi lo kalsawn duh chuan. A pawi lo a tikhan lo awm em mi rawh se, chuan nangmah khan min chhan sak zel ang a maw? I ti hianin a pa hi awm lo mi hei i pa aw enge tih enge ni dawi lampang tho chu mi? E. Dawthiam chu maw? Engtik ah nge rawn thlen dawn? A rawn thleng ang maw? Eh a nih tak chu. Chuanin umm hmanni ah khan damdawi kha chi sarih bawr vel kha a rawn ziak tawh tawh rawh. Khami kha a rawn keng dawn nge? Aw chuan amah khan hetiang eng nge dawi dan kha Tih kual vel kha ngai em? Mahni ami mi pakhat pa in in pu ina dawi ang khan. Kha chu amah chu ni lo. A ni lo maw? Amah chu eng lo ringawt. A eng te nawi sak tur ringawt a lo kal ni chu. Aw. Hei rambuai lut nge lut lo kha ti kal kal tir turin ni chu. Tuna lo kal tura chu. Hei chu main nia hei chu original. Original a. A dawi dan tur chu engtin nge a ni khan? A sawi lawk thei em? Sawi lawk thei ang amah chuan. Aw. Amah chuan a thiam vek a ni chu. E. A lo kal hunah chuan eng pawh tawng pawh thawng thei ang a ti. A tawng thei ang a ti maw? Umm. Ni khat ni hnih velah a chhang thei tawh ang a ti ni chu. Umm. Nia. Khalam kha anmahni nan chhungkuan an beiseina a nih miau vangin an beiseina sang ber tunah hianin tihhlawhtlin tumin a pa chu zuk kal ta mek a ni a. Eng pawh ni sela nia in beiseina kha ni miau a keini han sawisel vak vak theih pawh kha a ni chiah lo a ni tiraw umm ih hei BB hi ti leh ta bawk thin ila tunah hianin kekawr te pawh a ha lo a underpant nen a awm a chuvang chuan a hnuai lampang han tih lan chiam chiam pawh hi a fuhin ka hre lo a marawh chu a ke hi kan en chin lawk ang. Aw a ke hi ti hianin a khur deuh hluk hluk mai a ni min pawh khan a ni tawh a hetia awmna hi ni thum vel a ni tawh em ni thum vel chu ni tain kan hre deuh a ai tam na ni tawh ai tam ang tam tawh ang maw ni nga vel a ni tawh ang. Aw anih chu a tha khur hi nerve lam te pawh nih hmel te pawh khan tia thenkhat chuan maw hei an ngaihven khawp in a lang a u te pawh hianin tihianin an han ah awmpui ve chawt mai a tun hmai chho atang chuanin engpawh ni sela zanah aw ani leh hmanrua chem vel te kha a la lek thin em. Lek tawh lo maw? Kha kha nia biangno te pawh kha riahpui la ka ti ka ti ringawt a mahse ka ngaihtuah hnu khan aw chem vel kha a lek anga zanah te eng emaw a hre tawh si lo ang lo sa tang te ka hlau leh hnuhnawh nih chu aw umm umm a mitmeng hi chu a harh kan ti nangin Ih thil hre tawh lo chu a ang tawh a ni hei a mit neng dan ah chuan maw? Timi chu tlem chu a be ve tho ka ka pi hi. Aw chuti law? Aw tlem chu a be. E a va lawmawm ve har zawk zawk chang chu nei a ni tiraw? Har zawk zawk chang chu aw nei chu khatiang kha ni mai a amah hi. Aw chu chu ni BB hi hei ka zin san dawn hnai tawh a chuvang chuanin thenkhat khanin a chanchin a la hmu leh hram duh te an awm a tin ka zin dawn hnaiah hianin a tlawh miah lo han awm kha a fuh ta bik loin ka hria a. Chuvang chuan an duhna te kan duhna te inang lo mah sela ka va kal leh hram hram a hetiang hianin a u te pawn tawng te pawh lo thiam zawk a tlemin kan han inbe thei deuh bawk a chuvang chuan ih kan han inkawm leh a ni a hei ti hianin a ding ngawt ngawt a hrehawm chu a ti ve tawh viau in ka ring a mahse a mu hlei thei si lo a ih Aw thut tir dawn a ni u in eng pawh ni se hmasawnna kan hmu em a thut tir dawn a aw umm a ke kha tikhan thut chuk tir kha a ngai ta a aw tikhan a thut tir thei ta hei kawr an hak lo vang hianin shirtless ah khanin comment kha in off duh khawp mai a kha kha engtin nge a in off mai thei a chulai chu. Keimah ina ka off a ni lo ang, a lo in off palh a nih chuan a chhan chu a u pawn a rawn ha lo a, amah pawn a ha tawh lo a, hetianga kawr ha lo a awm thu thu erawh hi chuan comment in off kha a awm hma bik ta a ni. Mahse nangmah hi tan thil pawh i ni lo a, keimah video comment tute tan khan a buaithlak thin a, chulai chu nia thenkhat in an sawi thiam lo thin a maw. Chuan eng nge ni a u khan i han sawi ve duh reng reng te i nei em thil te pawh tam tak hemi kan video siam chhuah te pawh in hre chho in a rinawm a, i eng emaw ni. han sawi ve duh i neih ka ring deuh a i sawi sawi tur te nei em aw sawi tur chu engmah ka nei lo a hei ka nau hi ka tia a dam lo a a life ho hi amah kha hi khawngaih se ka tia maw an khawngaih ve se like ve se ka tia khawngaih thlak pawisa pawh kan nei lo kan ri thei bawk sia ka tia. Kan lawm viau ang. Umm. Chu chu ni mai. Umm. I ka rilru ah chuan thil tam tak a lang tawh a. Tunah hian BBA hma a sawn lo a ni tih kan hria a. Hetianga a awm lai tih lan tih lan te pawh hi a nuam pawh ka ti tawh lo a ni. Chuan nangmahni duh dan leh kan duh dan lo inang lo bawk si karah te pawh i thil pek han inpek chhunzawm pawh Inthlahrun awm khawpin kei pawh do lung leh tuboh inkar an tih i hrethiam ang a, rawra kan chhut chuan tah lung a awm a, chuan tuboh a awm a, khami inkarah keimah ka awm a ni. Khatiang khan, aw khatiang khan chuvang chuan inharsatna pawh ka hria, ih inharsat tlat a tih ngaihna a awm bik lo a ni intan pawh rihna tunah chuanin ih han incha chhuah viau theih pawh a ni chuang lo a, ih. Chumi dinhmun harsa tak atang chuanin ani video siam a tih lan fo mai ang zawnga lang pawh ka ni thei dawnin ka hria nuam pawh ka ti lo. Marawh chu ka zin san dawn bawk si a, zin dawn lo ila chuan tukinah hian ka lo kal tawh lo ang a. Ka zin dawn avangin a chanchin te a hmel te ah fans ten keimah atanga hmuh inbeisei tam tak an la awm si vangin chuvang chuan Zin dawn hmai a han intlawh loh ngawt kha fuh ka ti lo a, zan inah te pawh lo la kal leh chu ka duh a ka hman a nih chuan naktuk ka kal dawn thleng pawh a la rawn kal leh hram eh chu ka duh a ni. Awmzia chuan ka kal dawn tawh a, eng nge thleng dawn kan hre lo a, nizana kan live naah chuanin hei vai puja te a hnai a, tun Pathian ni nge inrinni in paih dawn kha? Vai Pathian kha. Zirtawp a a, naktuk a ni tawh a zirtawp chu maw? Inrinni ni lo maw? Aw Sunday an paih dawn ta aw khami an paih ni kha keini khawmpui Sunday lungsen ah kan hmang dawn ta maw? Chu chu a ni ta a ih. Kha ni kumah te chuan Vai Pathian paihna pawh a lo va hlim ve em kha, a lo va lam ve ve nasat em kha. Khatiang khan hun a hmang a, chu chu tunah hianin nizana ka sawi chhuah dan chuan lo dam ta ni sela. Ka zin dawn sia kei. Ani kha phone thar a nei bawk sia. Nuam pawh tia thawmhnaw thar pawh tam tak a nei a. Tunah pawh thawmhnaw thar lo thleng leh a ni Delhi khutah Punjab atangin a pheikhawk tur leh a kamis tur leh a kekawr tur lo thleng. Mahse amah hi hetianga a awm avangin kan hawng thei lo a ni. A dam hunah lo chuan engmah a hre dawn si lo a. Chu chu. A dam tawh hunah pawh Puja chuan kan kal tir lo ang, inah awm tur a ni mai. Aw, eng pawh ni sela, kan phal loh theih pawh ni lo kha kha, Puja kal kha kan phal loh theih pawh ni lo a. Ni e, a ni lo. I, a thu thu ni. Chuan ka sawi awmzia berah chuan hei i hria anga ka bulah video te a siam thin a, i tichuanin thil pek te pawh a dawng thin a. Chutah chuan. Ka rilruah chuan hetiang anga a awm duh a nih chuan nangmahniin rem in tih bawk chuan ka ti a, i pa bulah khan hmanah deuh tawh khan kan inbia a, Kristian-a te pawh a awm ve sela, kei Kristian ka ni si a, chuvang chuan Kristian lo khatianga pawisa hmuh nana hmang anga lan kha ka duh lo nih chu, chuvangin pawisa hmuh nan ringawt ni lo khan ih Chakma ah hian an Pathian pawh hi chutiangin an enge amah hian a hre tak tak si lo a. Engmah Pathian thute pawh zir vak ngai bawk si lo a, an bante ten an zir a, anmahni in an zir ve bawk si lo, engmah hre bawk si lo a, kan sakuan te pawh hi zir ve sela, a lo duh nih chuan Pathian hi ring sela tih ka duh a ni. Chu chu tun thleng pawhin ka la duh a ni. Chumi vanga ih ani pawh hi hruai zel pawh ka ni. Tam tak chuan enga tinge Chakma hi promote, Chakma promoter i ni, Chakma i ngaisang a mi te min ti a, Chakma ka ringrung ka ngaisang lo, i hre vek ang a, hmanna tangin video chu ka siam tawh a. Ih anmahni an lang ngai lo. Tuipuia te video ka siam thin, sangha man lai te ka siam thin, i hre vek a ni. Chuvang chuan video ka siam chuan hi chakma chakma Kristian a siam tuma tih ka ni lo a, ani pawh Kristian a siam tumin ka siam lo. Ih a sangha man lai bawkbawn man lai ni kan kan tih ni. Mahse min zui min zui takah chuan Kristian te inzirtirnaah chuan kan bula awm te kha ih an duh nih chuan an duh loh chuan thuhran an duh nih chuan Kan Pathian hian a hruai kha kan tih tur a ni. Aw, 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 ti leh thei lo. Aw, an thu thu nia. Chu chu amah hian duh leh duh lohna pawh chu te awm hran pah chuang lo a. Mahse min la zui ve zel a. Min zui ve zel vang khanin i ka aw ka hruai Pathian thu te ka hrilh ta ka zirtir ta a. Kha tak mai kha i Pathian hian hna a thawk a nih ka ring tlat a. Nang pawhin nimina u min tawngtai sak rawih ti tawh. Chuan khitah midangte pawhin lo tawngtai thin a. Fans tam tak pawh an tawngtai sak thin a. Tawngtai chuan a zia deuh thin i ti ni. Englo kei chu puja vai puja pawh ni se eng pawh puja pawh ni se Pathian chu pakhat a ni. Kei chu kha chu ka ka ring. Pathian chu pakhat tho a ni. Tam tak awm lo Pathian pakhat. Lal Isua pawh ni se keimahni Buddha pawh ni se Durga Ma pawh ni se Pathian chu pakhat a ni. Chu chu ring tu. Khitiang khanin Beiseina kha chu eng emaw ah kha chuan innei a ni. Tiraw? Pathian ah chuan beiseina chu innei ngei a ni. Umm, Pathian ah chuan beiseina innei a ni. Chu chu kan Pathian biak atangin emaw, in Pathian biak atangin emaw, khawi Pathian biak atangin emaw, Pathian pakhata chu engtin emaw ni han biak tlang theih dan kha in beisei a ni. Tiraw? Umm, chu tak chu kei pawhin a nizana ka sawi. Ka life ah pawh ka sawi a ni a, nikumah chuan vai puzanah te min kalsan a, Pathian nikumah pawh ka inkhawmpui a, kawr thar te a nei a, tikhanin hlim taka hun kan hman laiin vai puzanah min kalsan a, min lamsan a ni. A lehlam takah chuanin kha kha ka tan chuanin a rilru nat thlak reng. Mahse kuminah hian ka zin bo dawn tawh a, ka rilru ah a awm a, a lam leh mai ang a, hei thil pek te thil dang tam tak a la dawng dawn leh nghal a, a lam leh mai chuan rilru va na leh duh dawn ve leh tih ka ngaihtuah laiin a damlo ta tlat mai a ni. Chu chu kei chuan ih enge hei hi a va mak ngai ve mawle eng enge Pathian remruat a ni thei engem le tih te pawh ka rilru a nizanah ka sawi nih chu maw tunah chuan eng ang pawn zin san mai la kalbo san mai la vai puja pawh a hre tawh lo aw tikhanin a awm ta tlat mai a chu chu nang pawhin rilru ah engemaw te lo ngaihtuah ve mai mai la ka duh a chuvang chuan kan sawi kai a nih chu umm chuanin hei. Hma chu kan sawn chhoh ka ring a, keimah pawh ka hlauthawng vak lo chu tiangin maw tam tak chuan an hlauthawng viau a, a ni le. Amah chuan chem pawh khawi ngai lo engmah khawi ngai lo amah chu hei naupang pawn khawi ila engmah ti ngai lo mahse en kual vak vak a ni mai a. Ni lo ni lo khami hlauthawng ka sawi chu amah hlauhawm lampang ni lovin ih a thi mai ang tih khan hlau nih chu mi khan maw a thi mai ang tih khan hlau a. Thi ve chuan nakina thi daih tur nia ni laiin chuan. Chutah chuan tlem a zia tawh alawm. Chuti maw? Umm. Nia, tawngtaina te pawh Kan nei nasa tih ka sawi tawh a, chuvang chuanin nangni pawn in theih tawp chu in chhuah a, a eng ber nge thawk tih chu nakinah a la chiang dawn a, hunin a la hril dawn a ni. Chuan chu chu kan la hrih ang a, keini pawn kan ih engmah khatiang khan in bulah a huai tak tak a han sawi turin ih eng nge ni inrinna sawh sawn thei khawp thil kan la ti lo a ni tih chu inawm danah chiang vek a ni maw? Chuan kan tih theih pawh a ni lo chu chu aw engkim hi Pathian pakhat. Engkim ti theia thil tih theihna hnuaia awm chu a ni a, chu chu nakinah chuan kan hre mai dawn a. Tichuanin a pa chu dar kua bawr velah a rawn hawi ring a maw? Dar kua bawr velah a rawn haw a ring a, a nih chuan an tan nghal mawp mawp mai dawn mi? Aw an lo kal ang a, train bus chhuang a, an tan nghal ang a, enge bawlhpui enge enge lo ti sang ang a. A rawih man te tawh em amah chu? To vak lo ve. Engzah nge a inchhiar? Amah nen chuan boat boat man kha zasarih vel a kal anga chuan amah man amah man len khan sangkhat bawr vel chu ngai ni mai. Aw ani chu lehkha thiam te khan tia aw eng enge a zir nge zir ang Bangla a zir anga Bangladesh lamah maw zir a aw Bangladesh lamah ania an ni chu an thiam tak tak ani chu Bawlhpui hi mahse tlabung mi chu an thiam vak lo maw an mahni chu hetah hian englo pakhat siam pawh ni la sangkhat sanghnih te la a hetah chu rin lo lo Hetah in thenawm pa kha i Amah chu tawng tih a awm daih a. A kha kha thiam an ti tawh aw. Aw thiam. Enge ti hi enge zin bo na chhan hi? A zin bo na chhan chu hetah damlo a awm a chuvangin a kal ni chu amah An rawn ko a. An rawn ko a. Dawi turin. Aw. In thenawm pa hi a ni leh tun hmai khawiah nge awm thin? Tun hmaah chuan englo ah Samuk Suri a awm thin. Samuk Suri a? Aw. Eng hnam nge ni reng reng amah hi? Ka lo eng hnam nge ni? Chakma pangai ni em? Aw chakma ni ve. Chakma pangai ni maw? Aw. A hmel hi a va vai ret rut ve. A vai lek lek ten ka hria tawh. Umm. A teng ni ve tho. Chuan a thiam an ti khawp mai a. Hei turu lai te nen hian hnam khat an ni em? Ai hnam khat an ni lo. Ni lo maw? A nupui. Aw turu lai kan tih chuan nupui hi ni ta a. Nia amah hian dawi thiam a ni a inpha em? Pha lo tawh rawh. Dawi thiam a inti em? Dawi thiam thiam ang. A inti em? Um a mahse amah hian a sawi ngai lo. A sawi ngai lo maw? An ni chu an thiam pawh ni hian uah an Aw sawi duh lo aw lo sawi ka sawi thiam tih khan sawi dawn lo a. I ka tih zawk a chu dawi thiam tih a han sawi kha a duh lo viau em ka ti ta nia. A duh lo maw? Ka hre lo a duh nge duh lo chu ka hre lo a. A duh lo thei pawh ni lo ang mite pawh an rawih chuan maw? Mahse bawlpu dik tak chuan an thiam tak tak chuan an sawi duh lo keimah ka thiam tih khan a sawi duh lo. Mahse anmahni hei damdawi hei damlo ho hi an en tawh chuan an dam tawh chuan chu chu an si ve a ni mai. Ani leh ani kha awm ta se a ti dam thei ring em? Ring chu ring ve tho e, mahse amah awm si lo a. Tunge thiam zawk ang tuna lo kal tur nen hian? Englo bawlpui hi chu a rit ang thei vak lo an lehkha ten an maw? An ni chu amah a dang hian a thiam chuan amah pawn a dangin a thiam a ni chu hei. Nangmah chuna BA pass ni tak a, keimah matric chu a ni mai. Khatiang a ni mai a. A nih chu. Nangmah doctor in ni duh chuan keimah police kan ni duh chutiang a ni mai. Umm. Umm hmana a awm dan nena tuna danglamna kha kan inzawt tawh thin tho nang khanin thenkhat khan an lo hre lo ve hei mi thar zel te pawn video te an rawn en ve ta chu chu. Hetah chutah hetah chutah chuan hei kawrpu chhuah Aw. nangmahni Mizo I ding lawk teh hmiang ka keh kham lutuk a aw ding lawk mai ang aw. Kawrpu chhuah Mizo tho nia amah pawh pastor a ni. Pastor a nia amah Amah pawh bawlhpu ni ve tho. Mizo hmeichhia a nia. Thiam lutuk amah pawh. Nan Mizo ah maw? Aw, nan Mizo ah. Kawrpu chhuah. Aw. Min ring lo chuan dawt thin vek rawh u. Aw. I kan zawh duh daih che chu maw? Hmana a tet laia hetiang anga awm intih kha kum engzat nge a ni ang? Khami lai chuan a la naupang khup naupang viau ang. Hawi bazar aw sak ke. Khawbire khawbire awi dah sak ke. Kum riat vel ni anga? Aw. Khalai kha a chau viau em amah hi? A nat khan. A chau. A chau. Chuan englo bula ama khami lai chuan a thi thlep lawm. Uite ei tuma tia biaknaw khan. Ui te pawh ei tum a ti. Hei engtin nge ui ei tum khan a man a tia a va man mai mi? Aw a va man mai a ei tum a. Aw. Kan a chhuah leh daih ni mai. Aw. A changin awm thin lo khatiangin. Amah hi chu in naupang lai pawh khanin a tawr te pawh tha a duhawm biang buang thin khawp mai a, in unau zingah chuanin a taksa pawh kha tha ber thin a. Chuan Khawzawsuri-ah kan kal lai pawn vawikhat pawh ni ve tho. Khami lai chuan a sawi thei mahse tlem tlem a sawi thei a mahse pe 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 tia kan hre lo va chuan amah hei kan la pasal hei kan kan khawi tir a a dam ve mai a rel leh mai. Vawi thum awm na ni maw chuti chu? Vawi thum ni tawh aw. Eh. Khami laiin pawisa pawn su sak alawm Khawzaw Suri-ah khan. Chuan U David-ah kan suai a, U David-ah min la sak pawisa pawh. U David-ah min pui ni mai. A nih chu. I tichuanin nakinah te pawh la awm lawm mai ang a. Nakinah chuan tunah chuan Bawlpui an lo kal tawh chuan Rei rei deuh hnuah khan maw lo zawt chhin ula chungte pawh chu nakinah zel a awm leh zel angem tih te pawh lo zawt ula Bawlpu kha maw a naupan lai pawn a awm tawh a Bawlpu te kan ruai a a naupan lai pawn a awm tawh thin a Bawlpu te kan han ruai a a damin kan hria mahse a lo awm leh thin a a reh hlen turin hei hi a awm thei dawn em tuna i dawina ah hian tih lo zawt dawn ni aw chuan eng nge zawh tur dang tha deuh awm leh thei ang aw. Umm ramhuai man a ni em tih kha lo zawt la aw aw i zawt ang a dam lo nge ni ramhuai man tih kha bawlpu khan maw umm chuan nia kha kha khan te pawh kha lo hriat tum ta la nakinah kan inzawt leng a naktuk chu zan lamah lo kal la hun ka la nei leh dawn nih chu ih kan ti anga tikhanin ih khami bakah khan chu nakinah a awm leh zel angem tih kha i lo zawt bawk ang a chuan tunah hian a nih leh lo kal lo ta la a thi ngem tih kha lo zawt tel la ka duh a ni. Bawlpu kha nangmah lo kal lo ta la kan nau hi a thi thei a thi hial angem a dam ve leh mai ang nge a thi ang tih kha lo zawt rawh aw ih kha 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 hriat nghe nghe ka duh umm chuan enge dang dang man zawh leh tha ni hriat Bawlpu kha maw aw. Chu zawh tur chu pakhatnaah chuan nakinah awm leh zel angem? A dam hlen angem? Pahnihnaah chuan ramhuai man nge a nih dam lo pangngai? Pathumnaah chuan lo kal lo ta la, lo dawi lo ta la amah hi a thi phah thei em? tih kha. Chutiang a zawt thei lo lo. Ngati nge? An mahni bulah a sawi thei lo. A zawt thei lo a. An mahni kha an sawi chuan an mahni kha rilru a thih. A va buaithlak awm ve. Chu chu lo mahniah pawh. Englo englo kha tunge kha kala fapa kha tenggia tenggia bawlpu ho kha video lo siam a a lo kal duh tawh lo a video siam bang khan video siam bang khan lo kal duh tawh e a kal kal dawt a tia mahse an lo kal tawh lo an duh lo a mahni khan ani le bawlpu khan in maw phone ah te khan bia video siam kha a duh ang khan a insawi bawk sia Amah chu a duh a mahse englo a zak nge englo a ni ang. Khabi kha hrilh teh i i nu kha i nu nen khan a inbia maw? Bawlpu kha i nu bulah khan bawlpu khanin i ka tu i nu kha ka tunu nia a ti a an ti a kei chuan engmah ka hre lo a ni mi nen an lo insawi dan a nih chu i chutah chuanin i nu kha ka tunu a ti a damdawi lah kal rawh u a dam mai ang ka ti a te a ti a an ti a bawlpu khanin tichuan i nu bulah hian a ti mi han zawt thin lawk teh i nu hi. Bawlpu chuan sawi emaw damdawi a kal rawh u a lo ti zia maw ngati nge ti chuan a ti daih a. Mahse amah chuan maw aw amah chu bawlpu dik tak ni ve nen amah chu aieng ringawt englo thin lo amah chu hei englo pawh kha thiam lo engti ti pawh kut nen midang chuan kut khawih pawn enge Enge emaw dam lo an se vek a ni. Mahse amah chuan a se lo. Amah chu aieng ringawt a thiam a ni chu. An midang chuan hei kut khawi pawn kut khawi pawn khan e rambuai man ni hi hetiang hetiang ni hi an sawi thei. Mahse amah chu sawi thei lo lo. Chuvangin kan amah chu kan ring vak lo ni hi. Amah pawn a ring vak lo a chuvangin damdawiin ah kal tir rawh u ti ni kha. Awle awle. Awle a lawm awm e. Aw e khai bibi i dam tep tawh a ni tiraw i mitmeng te pawh a harh deuh tawh a. I rilruah enge awm le? Sawi duh nei chu i ang hle mai. Umm zam lo la thla phang reng reng suh aw nangmah khawngaihtu leh tawngtai sak tu chu tam tak i nei a. Mang ang suh i dam leh em em ang Pathianin a lo veng ang che. Umm ka zin san dawn che a Bibi a Bibi aw ka zin san dawn che a mahse ka zin hlanin Pathianin a lo veng ang che aw aw Pathianin a veng dawn che buai suh thla phak reng reng suh. Hlau lo la, Pathian thu ka zirtir thin che khan a lo veng che anga a awmpui tlat dawn che a ni. Tichuan ka lo haw leh anga dam taka i awm theih nan Pathian khawngaihna chu chungah lo thleng rawh se. Tunah chuan thil sawi thui theih ka nei lo a, mahse nakinah ka la nei mai thei. A hun a hril ang, hunin a hril ang chu chu ka nghak a ni aw. Hunin a hril dawn a, kan nghak a ni. Zam lo la, thlamuang taka i awm theih nan. Pathian thlamuanna rilru reng reng a hriat sen loh chu i hnenah lo thleng rawh se. A mite hnenah leh a ram tina mite hnena thleng thin angin a khawngaihna chu a zahngaihna te, a venhimna te, a tanpuina te i tan kan dil a ni. Umm. Thim chhah ber pawh kian tir ang kan tih tawh kha. Kan rin Isua chu a pangngai reng si a, chatuanin a danglam lo a ni. Umm ka kalsan cheng a. Zan inah zan inah lo len ka tum ang aw. Umm ka lo kal leh ang zan inah awle hahdam takin lo awm rawh aw baby aw hahdam takin i lo awm dawn nia. Aw tikhanin BB te in lam atang chuan kan haw ta a hei ka motor hi lo huh hluam mai a hetah hian phe zeuh zeuh ka hmu a aw e khai teng ge na rei a chu lo nih hi hei aw nizanah khan ka sawi a naktuk chu in lo kal ngei ngei ngai nia motor min tih fai sak ngai ka tia hei saw lai hian ka va hmu si lo a helai ah lo kal a motor lo ti fai daih tawh a ni teng ge na rei a chu aw e khai good morning teng ge Good morning. Umm. I lo kal la ri tawh em? Khawngaih biang lo te a? Ka hre lo a. Aw, nizanah khan ka sawi kha hre ve em a ni khan. Zingah lo kal ula motor min tihfai sak nge nge ru ka tih kha. A hre ve em? Hria la khaw lo. Hria maw? Khawiah nge kal? Keimah chu hria lo. I inhmu lo a? A nih chu va buai thlak thin ve biang no chu ngati nge ni? Umm awle e a fai tawh khawp mai kha a that viau kha a tro umm tha lutuk e tengge hi fel thin khawp mai ni hei chuan hei hianin han hru ro la maw i hru ro loh chuanin ih kha a huh kha eng nge ni kawi vek ang umm tihianin hru ro thuak thuak anga tengge hian hei motor min lo tihfai sak a ni fel khawp mai ni. Tengge chu. Biangnoa hi sawlai pawh khan a awm bawk si lo a bazar ah kal te khan te kha pa te ho khanin bazar hi a lawm ve a vawiin hi nilai thawh tan thursday nia ni nga ni bazar bazar ni ni maw nang i kal ve ang bazar ah chuan kal lo maw i tho chiah mi aw i lo kal nghal a chuan e tenge chu fel hle mai hei a lo kal nalh mai ni i phone te khawiah ngei dah i charge em charge lo mi aw phone a charge tlat lo i charge duh em phone aw aw a pawi loh chu i ken loh chuan tawh charge a awm a maw aw e hei a darthlalang hruk fai te pawh hneh sawh khawp mai ni tenge chu charger kha kha kan sawi lai kha a ni a kha kha charger kha ama ta deuh kher kha a duh ve thin a tin kan charger te pawn kan charge sak ve thin tho mahse a charge te pawh la tam a tia tul lo tur a ngai mai la inah hian current an nei lo a tenge te hian. Chuvang chuan a charge tur hian a buai thin em em mai a phone hi charge na tur hi zawng kual nasa thin a helai te pawh a rawn charge thin a sawlai dawr ah te pawh a charge kual bawk thin a ni chutiang chuanin tenge hian a phone hi a hmun hrang hrangah a charge kual nasa em em thin mai a ni. Umm khang kha tun huna kan video han tih chhuah leh thei chu ni ta a eng pawh ni sela ih nakinah hun tha te kan la nei zel anga video dang te pawh kan la thlir chho zel thei tura ngai ang aw thlir tute khanin like comment share kha min min han tihsak leh theuh ula. Like comment share ti rawh u.